กาลาจวนินอันหัดโถนมุนลำจูไซกุลมังจูนปันเมกะจุดที่ไลจวนินอันสินเดียโรบินจวนนฟอนิมกาลาอีวันเรย์เอ็มเวฮีดอรัทหกันยินได้เลวลุตุกันเนียคัสเตอร์มันตำรวจไปสิรอนมันโมโรตีอินอารุนตูร์เวรังบกจูมินีวังจวนกาลาปอจูอามันโมเลอะอันสินเดียเนน่าจวนินอัดเห็นเทรปต่อถูปอจูอัดเฮลเวนฮัลบกอันนูเรฟักละว่าจวนดอร์จูหันเทงินดอร์จูกันเอ็นจูโรบินสวยอย่างจวนอินคัสเตอร์มันจูอันเลวในนัวละอันดอร์ทกเวทเอาเอนิลีปอจูคัสเตอร์มันเตบวยปีจวนอินอาเลวคัลกัวลซักสกะมันหมดตะกิมกาลาจูดอร์จูงอจวนลูตาคัสเตอร์มันเตจูเรียนเตียวังจวนอินคัลชัวไม่จูอันเลวตัวมากาลาจวนิมใครเทียนเตียวเฮก็รอนเทงเวจีลมที่ขันเราทุรู้อินเรื่องตามตอนนี้มั่วก็รอนจะซุงซุงอ่ะตุยตะกินอินดอนเนียอินตูรินดูซองจูก็รอนเซมซุงซุงอังตีอินคัลสันเราตัวจวนอันตีอ่ะจุดที่ลาจวนโรบินจวนอินพุตตาร์พักจูอาเลวฮาวมุลบกนังพุตตาร์เองไล่เฮียนรอนตีอ่ะเฮ้มีดังอินเล่งกันในน่าสัตเตเรงเนนอันนี้เฮียนอินริมเชียนตีเวกังเจจูฟังจวนคัลบูไม่เตะอันตีอ่ะจูพุตตาร์จวนอินกับปูก็ที่เราจำตัวก็ตัวเคลมเต็มเป็กที่ชวนินก็กลบูไม่ยังอันตีอ่ะทิ้งริมตะกินโรบินชวนจูปอตาร์จูอันปันนายอ่ะก็ราชนหันปอดเล้งดอรินปอนละมาชวนินอันนุกชวกตาอ่ะกาลาชวนหูเวเลชวนินอันลำปันชวนอักลเวเลอ่ะคนไล่ชวนินโรบินชวนินปอตาร์จูหันไปที่ช่วยนังเฮลัยมุนรักหิงกลบูฮาโรอันตีอ่ะกาลาจงปอตาร์จูไกทวินจูไลเวลอมเตชวนินท้าจูอันเลวละสุกสุบะโรบินจูหันอ่านจุนจมินปุตตาร์จบตะกินีกติให้เรียมกัลโบตูรกติจุงปนลุลเตละชวลุยจัลงามามนี่ดังอาฮิไลมุนับพอเห็นรอนกัลโตแรงสูงเจกาสมรกันในนัวละอันนี้เห็นริมเชียนติโดนเจสินตีอินปุตตาร์จูอันฮาวเลยจูปุตตาร์จูนินนี่กระเสียลมก็อินทวมนะฮีนี่อามอยนายเหล่าติจูกระเสียงขบไม่มาเสกันในชุนันนิมีวะก็ที่เราตามบอกเสียตัวมันเปียกพัลมีลตากินตีอินโดราเฮียนกรังกัลนี่ไหมจูทรงจูนี่ก็เทียมเราหัวละนี่มันไงดำโดนเนี่ยที่อินไงดำจูอันดีเลยตาจุดที่ลายจวนินมีดังจวนินอะไรไหมเราก็รู้กันสันแมงโดดดังพ่ออมทุ่ลมที่อินตังฟัลประคัตจูอักลตาเราเป็นจวนหันเอาชุนซุมมาเสละตังฟัลจูรันเล่จูตุมจงแล้ววะจุดที่ลายจวนมีดังพ่อจวนินดิกเจ้เราก็รู้แค่นี้พ่อที่อินนัดเทียนป้าจูกัลปียจูนั้นส้มเลยเราเป็นจวนนั้นนี่จูหันโกเลมาเสละอารมณ์กัลดูจงแล้วปัญหาละจงที่พ่อจวนินนี่อันนี้ข้าบวยปุ้ยไม่รู้ที่อินอันกัลตาโรบินชวนอินปุ้ยติเมลตักเขียนอินอันนี้จูเอ็นจุยวังอันหัวจวนกาลาเตลำจูหันห้อยเลยอินปุตันเนน่าชวนอินนังวังเวกหินิเคเชียมตูน่าบอกค่ะมินโดตูส่งแต่อันกัลบูเวกันนี่ค่ะนังมาวังเวกันนี่เชฟตักชวนก็สวยจื้อเชียมโซดากัลบูวังเจนี่ดังอ่ะบอกรังกัลโตแรงสูอันตีกาลาชวนอินสินี่อะไรอันนี้ริลตรามันนี่ชวนอินให้ตัวกันเนี่ยลมอันตีโรบินชวนอินงอยมักโรนั่งอีรอนไล่ติดขันอีรอนฉันเวลาโมคัสเตอร์กันจันเนมจีเคเชียมปุตตาร์ก็สวยจูเชียมกัลบูฟัดังเจอันตีจูมินูจวนตัวจูงจวนอลุตังหาละปุตตาร์จูกัลไม่จูอันตุมาเสกาลาชวนอินกับปูเราละดิ้งลบเตะอิริลตรามันนี่โมกันสิเนียร์ตะขันเฮลัยมุนาอันพัลแล้วนี่เมล่ะเกจวนก็ติลุยเทบกสีเราเอ็งพวกนี้เสกาเฮตีอินอิบเตจูอันเจนะจุดที่ไล่จวนอินอิบเตอาเทียจูอาติตลาปัลตาเล่าไม่กาลาจวนไปเสียจูปุตันเฮน่าจวนหันเปอินกับผู้ข้าเฮียนดูดุยเลยตอนเนี้ยอีปวดขบจูอีเลยเทไม่เทนี่มาเสให้ไอตามฮิกันในมีละวันเนี้ยอันตีจูปุตันจวนไปเสียจูหันลาอินอากุจูอันวัวนะนูล่านังฮีนูล่าเฟลเตกินี่อีจุงไอเฮียนกะลมนุตุกกะลมเล่ไม่ตีอินลมตูจูอันฟิละกาลาจวนอินก็ติเทเวโตกันนี่ค่ะแต่การปวดตะกินไอดอนเนี่ยไล่มันอาจจะมันจังสีแล้วนี่ไล่ตัวอะไรเห็นโมเกี่ยวกับถูเรามาถูละจวนโมไล่เห็นนี่ดูโตเกี่ยเทียงอันที่พุทธจวนินมาเสบอยให้ไปสามินเป็ดตาละลมนังจูมิงิลในตะกินปะเทียนินอเลตัมตะกินมาสมจรสอันที่กาลาจวนินกับปูกังงิลในวังในลีเนมอันที่จุดที่ไล่ตักจวนินชูงจังจวนินกาลาจูอันนั้นก็ว่ากาลาจวนินก็รงกัลเทปที่อินอากาศสันเวทำไมปุตตาจงกาลาดินบุลาทิตลาจูอาจมุตาที่จูสุชารินอันเอ็นวังที่จูขานุละตาขานิเชียงขบ
helai hmun ah hian ani ba kha om lo hrim nakina pek le turani hi ti in a thata a kala po chu dawr chhungah chuanin a bawi chun zawm ngal hle a chuti lai chuan a fa chu ngai tu wangin anau tu chu an phone a anau tu po chuanin a fa chan chin chu lo hrilin a hritlang dewin ka hrian ti in kala chu an hrila kala chon dam doi pek tur te chu anau tu chu an hrila a fa chu ruk tak chuanin a ngai tu rir ru hle mai chum hnu chuan phone chu handa in kala chu an ngoi wangwanga a hnuah chuan hna chu a thaw chhun zawm ngal miala chuti lai chuan a bula chuanin an senior robin chu rongkalin kala chu a hlokat tur thu chu a ron hrila kala chuanin engmo tikhan dar kar chuan ve pawng ka ron tlai lewa ka hlo ka ti tumamo chutiang ei ti sel te chuanin a ti chi nang ni danga po mi dang an tlai ve thawa nangeni kat ngai si lo enge omzia an ti a robin chuanin voina tang hian dan thar ka siam ani mai ka kat don ka ti chu ka kat don ani mai an ti a kala chuan a hrathiam lo hle mai ka ron tlai do tur thu po engkim ka hril lok chia chuti chung chuan nan chuan mi ron tur man mo ti chuan man mo takin ka rong kalania an ti a robin chuanin imo isiem customer nang ma wanga kan chan hnem se khai siem kha tiang kha mo ron thleng mala chuanin an du to kan enga ti chuan poisa po kan dong thewang ma se fuina poisa kan chana ni khi siem an ti a chu thu se wang chuan kala po chu ain thiam lo rel ru hle mai an senior robin po chu kal mai chu an tuma ma se ron le le in ka soi to chu siem when I hian dan thar ka siama itlai le chuanin ka kat le don an mai chu tiang zel chuan ni danga po niang ti in akal san ta a chumin hnu chuan robin chu dora thok ve tho enili bula chuan a fakala enili chu thil dang ti puya chuan a so mek chu lo ni a ma se enili chuanin a ti chi lo reng kan pu ten min ringa chu tiang chu ka ti du lo hrim ti in robin chu lo ni la ma se robin chuanin kala chungchang chu han soin kala ai chuanin nang hi ka ring zok chia adu po ka du sak zok fe cheni when I hian kala chu a ron tlai chu wang chuanin a hlo po ka don ani ma se a fulin a hlo chu kan pu te hna ka bil don thowa chu tiang te po chu kan in sem mai don alom an ti a ma se enili chuanin a du lo mel le a eng tin a chu tiang claim tham te in sem mo ka du te lo mai ke chuanin sum le pai kan mol pho pui don ni rau chuanin chu tiang lek mol pho pui ka du te lo mai tam te wani ka du ni ai tam te min si mu tu de she chuanin ka tho pui the mai the cheni an ti a robin chuanin o hi kan bul tana tur chawnia ngai thate ngai tu chiang te e dora hi kan thok reng dona customer achangin kan nga achang kan nei tlema an ti a athu soila chu enili chon pot chatin chuan an tin zel chuan poisa kan la ru thina ngamo enge umzia chuta ka lai tin en kan la in sem on box si ti in an hrila robin chuanin a teu lo mai imo kala hril fia ve kang che an ti a chu tia soilai chuanin an pu ber chu kongkhara chuan a ron lut chi a athu soilai chu top chatin robin chuanin an pu chu awapan ngala esar iron thlengta mo ti in an pani chuanin an in chu bai ngal wata an pu ming hi mai kani mai chuanin o karon thleng to ni hi I man to em an ti a robin chuanin o sar kalung hak ring to chelom imo so room ason ti la ni chuan ti in room lam chu a ko muwa chumin hnu chuan chumi lampan chuan an kalta a an senior robin le mai te ti lai chuanin kala le athianu enili chu lo ti dunin enili chuanin kala nangma wangin customer kan chan ka kan pu po kha alom lo ngotang ti in kala hena chuan an suya kala chuanin ni etero wen chu karon tlai le hlawa poi ka ti khop mai ma se robin kha engkim ka hril lok vek boxia ti khanin ka hlo min la kat sak zuenia kan pu hne na khan ke chu thrilani ka du nge ni an ti a enili chuanin I zak choi lom ni kan pu te hne na chu tiang chui sui ngamo iron tlaya I hlo ka ta ila sui ngam zok don ania a hun taka hilai dor hi thlen tura lom ke ka lo bui je khe shem ti khan ka lo kal kul zakania an ti a kala chu han nui deuh sakin an de kalom thian nu I ha don ti chu ka hrareng ka in thlung nu tuk imo ka fa kha om tu tur ka mulok lowa chu wang chuanin ka ron tlai lom eng poni sela fuin chu I chet ai kan che zung ange customer kan nei lo lai chuan mo nang chu du chuan lo ha dam mai la fuin chu chet ai kan che tak ange ka tho hnem to ji hi hrem ti in an hrila enili chuan imo thok hnem te in ti vela ni mo I lo kal ma ka tho hnem to ji kha ha dam ro te min han ti vela
ni jak chei lom ni ti in do kana no chu an la a chumi hnu chuanin le a chuanin a thlau lui ta chuai mai kala chuanin makti hmel takian elili chu an ena anile chuan kha ke po ke dar em lo kha khatien te khati fai ve ta che ilo kal ma khan mo khatien kha ka lo ti na sa to ti riang che an tia kala chuan thin rim takin deu kher che chuana an tia ma se anile chuan chang lem lo chuanin a kal san ta daya kala chuan anile thil ti dan chu makpo ti jok le a hnuah chuanin a thil ti lai chu a ti san le mia chu ti lai chuan robin le mike po chu lo la ti in mike chuanin an dawr chung chang chu robin chu lo hril fia molin an dawr po chu a hma aya ti chang tu na du thu te chu robin hne na chuan a lo hril ve me ka kala thichar tu putar po chu dawr chunga chuan lo thulu le tu in kala chu thi pek chu a lo tu malo ni a anile kalta chuanin chu putar chu aron pan ngal wata chu putar hne na chuanin kapu helai huna tang hian kal turing kan ti che ni lom ni ngatinge helai hmana hin ron om le a eng ang pon om ala mo ke chon ei tur ka pe don lo hrim che an ti a chu putar chuanin nula ama kha chuanin ei tur duin helai hmana hin ka rong kal kha adik tak tak ani ma se tu na chun mo ei tur du wangin ka rong kal lawania kain ei pur vek to nang ma lo jok nula kha ka mudua a thi ka chara an ti a anile chuanin eng mo a thi char mo ani chuanin ke hian ka lo pe nga ni mai lom helai hmuna hian ni thut rei chuanin minron dawr tu tam takin nar thei ania anong kal le tep to chu wang chuanin helai hmun hi min chua san rangla tha in ka hria an ti a chu puta chuanin ani tak chu ni e hei hi ni ka thichar chu ani chuanin nula chu mi lo pek sakla ka ti hle mai hei ani chuan na ui don ro pui sia an ti a anile po chuanin thi chu a lo la ve maya chu puta chuanin penge ngei tu chuanin a lo ti ve bok anile chuan thi chu han en pain ole kapu kalo pedonia ma se ani ta chu ni tak tak ngamo hei amana to mel ro pui si an ti a chu putar chuanin boi tu ta po ni se mo ati bo tu chuanin a ui don tu kani chu wang chuan khanu ta ngei khaning ka ria karam pele le watani hi eng po chu ni se ilo pek le ngei ka be se ania ama ti bo nge ni phe chuanin alom ton ria wasin ti in an hrila anile chuanin ni e ati bo ni chuan ni e alom tang ma se mo thiman tlom tu ka ni hi sero eng po ni se hilai hmuna tang hin chok tor le ti in chok tur chuan an ti a putar chuanin ole nula ani khai lo pek le thei chuanin kalom ngotang ti in a thut na tang chuan thowa dora tang chuan a chuak ta nga la putar chuan hu chuanin bolho bom bula chuan hantingin hek tiang thi mai lom om ro pui si ka pele le om lo e mai ti in bolho bo ma chuan thi chu apai ta daya apai hnu chuanin dor lama chuan akal le ta nga la mike le robin po chu an lo ti tui dun le a mike chuan sana chu han enin dar som pakhat le chan ve chu a lo ri don to mai mike chuanin ente robin hei ka sei tawng khanin thil ka du dan song chu engkim ka hril chia kei meeting dang ka ne chu wang chuan ka tlai dona ka chu san phot meng chu an ti a robin po chuanin ole kapu I thu ang thlapin thil chu kalo ti zel donia an ti a chumi hnu chuanin mike chu a chuak ta nga la mike chukta po chuanin kala le anili chu ati ti pui nga la mike chuanin imo engineer robin hne na khan engkim ka hril vek tawa kan dor hi a hma aya ti chang tun ka duwa chu wang chuan ang ni po hian in tran min lak pui via wangai don ani ti in nan hrila anili chuanin te reng mai kapu kan lo ti don nia an ti a chumi hnu chuan mike chuanin aip te chu han jenin ipte tang chuanin chek chu aron la chu ka cheka lak chhuapa chuanin poisa chu a thlau lui ngata ma se poisa thlau lui chu hrian ni om chuanin alang mi lawa an panhi chuanin han pe ve in hei hi in bonus urania in du danin mangdon nia an ti a anili po chu alo ni var tin kala po chu alom mel hle mai anili chuanin kapu kan lom nu tu ke I du ang thapa train he dora hian tho kan tu mange an ti a mike po chuanin ke po in chunga hian kalome ka ring chuwa chu wang chuanin kha bonus ka pe chuwa that takin tho zel ka be sei tak takani eng po ni se wina chuanin hun ka nei to lawa ka kal son phot meng chu in pu engineer robin po kha bonus ka pe kha in ang vek avain in ang vek ka pe chu ni an ti a anili chuanin ani poi pe tak mo alo ti a
Mike chuanin o ka pe invite ka pe chau ni chu weina tam deuh ni hral ngei ka pe sei nia ti in pon lampan chuan akal ta nga la akal hnu chuan enili chu man mo takin Mike din na lama chuan akal wata Mike poisa thlau chu wa mu in an hoi zak zaka chumi hnu chuanin poisa chu achar ta a kala chuanin enili chu lo en rengin athil ti dan mang chu thra atilo hle mai enili chu han hi varvarin a thau lai kha ka mu reng ani ka hril du mi lawa ani chuanin Robin hi hril wat te an ti a Robin chu ko ngalin Robin po chu enili lama chuan aron kal ngal wata engthil nge ni ta a ti in aron zota enili chuanin hei kan pu khan mo a thau lai ka hmuwa ka hril du mi lo nangin tlem te in min thlema tu na chuan hei tam deuh ka nei ngal pang mai lom entinge kan ti don an ti a chuti lai chuan CCTV camera chuanin an ni chu alo la renga an ni chuan CCTV chu a om ti reng an threlo Robin chuanin a that hlau chu dikha ni chara i poisa ni mai lom ani chuanin min pe then vela ti po ka ka hu pa ni mai lom ti in alo thlema kala chuan an tong chu lo hria in an thil ti chu thra ati lo le a an ni chu aron pan ngal wata chuti lai chuan Robin le enili chuan poisa chu an lo in sema Robin chuanin aip te a chuan a poisa chan pol tu chu ak mak mai kala chu ambula chuan ron thlengin enili chuan poisa chu alo la chir meka kala chuanin an thil ti dan chu thra ti lo thu chu hrilin helai hmunai hian an pu pa kha alo la kal lo thu le an pu poisa nge ni ti chu an hena chuanin aron hril nga la ma se enili chuanin eng moi soya kan pu poisa po chu ni se a thlau to ka char to ka ta ni mai lom an tia kala chuanin chu po ni se kan pu poisa ti hra cheng ani lom ni ipile le ngei tur ni kan thil ti dan hi adik lo reng ani an tia Robin chuanin eng moi soya nang kha helai hmunah hian thu nei tum reng suang che nang voi nei ron tlaya heta hian mo kan pu hian in thu bera tu na chuan min siam ti hriang che ka du chuan ka ban thei che a ka tho chun zom tir thei bok che ka thu ni an tia enili po chu alo ni var mai chu ti lai chuanin Mike chu ron le thu tim kha engro boy ve thil thei ni ka ne ka ron le lokani an tia Kevin chuanin SR boy la ve thil min hril kha hei kanau te hi kalo hril chong ve mai ni kan boi lo line kalo hril ve la ni kan thil ti dan tur velte eng kim ruang manna kalo siam vela chung vel mai chu ni an tia Mike chuanin ani tak chu ente hei ti in abe ka tang chuan lekha iphi aram phro chu ka Robin lama chuan han pe phein hei hi mo ni china ka hril theng khat che kha ni a jiek nge in kan peleng che kheng hi lo ti vek don ni an tia Robin po chuanin ole sar kalau te vek nge an tia Robin chuan kala chu han pe in nula nang hian ei tur siam bering ka hria chu wang chuanin uluk takini siam thin don nia nakina ei tur siam na po ka rong kal don ania ka bedu lok che nia ti in an hrila kala po chuanin ole kapu alo te ve vat bok chumi hnu chuan ei tur siam na lama chuan akal ta nga la Mike chuan Robin hena chuanim ruma ka vokal le lok don ania ti in an hrila chumi hnu chuanin akal ta ngal maya ei tur siam na lama chuanin kala po chu kal phei ngalin phone chu lo ri in phone chu an changa anau tu chuanin ram phone le chu lo ni in dam doi pek to thu le ma se khosik chu a om reng thu chu a lo thrila kala chu a rel ru chu a ha hle mai zinga akal tlai to boxia ho ma han ti le po chu a in thlang rung ril ru hle a eng po ni se in thok le phot mai te ang ti in a na chu a tho chun zom ta a Robin le enili po chu la don chun zom zelin poisa chu Robin chuan han la chok le in eng mai kan sui chok turan lo hrim an ti a chu tian ti lai chuanin an pu chu aron chok le chia bok an thu sui lai chu an top dum chiang hle mai Mike chuanin an ni thu sui lai chu ron trave ngal vekin ma se hre om ang chuanin alang ho lawa la be khi ka thei hila poisa ka tein ka hrebok sia poisa ka hmumi alawania an ti a Robin chuanin ka van hre lo ve ka pu I thei hil ti po ka hre lo hrim lom enge om jin yang le poisa chu kan khoi lo hrim ania ka pu ti in alo in sui thiam hala enili po chuanin ka pu khalama kala kal mi alawania alo ti ve bok Mike chuanin a ke po hi ka hai hol tu ka ke po hian in a train ka keng cho lo po ni mai thei atia enili chuanin ne epu hai ho thi olvia iken thei hil po ni mai thei sin in chek chiang ro antia Mike chuanin ni ina ka wa hole photanga ka ti bo po ni mai theya ka lo keng lo po ni mai thei bok
eng poni se kala khakaron mung cheka tia athil siamna chuanin kavakal lo kange ti in kala lam chu apan ta a mai ka kalian nu chuanin anili chuan hlang thong takhianin kan thu sui kha hreman angem le ani khan ma se hreman lo ni mai thei ni hreman se chuan ti khan miron zo thau lawang le an ti a robin ro chu alo ding ngoi renga kalan thona chuanin maik chu han kalin maik chuanin kala nang hi kalai ning ka ria ka paina soi tlat an ti a kala po chuan o ka ni e alo ti ve bok maik chuanin kala ichunga hian kalomania in ha tho dan hi ka ria ni an ti a kala po chu alo lom ve le a ka pu eng ti nge lai hmuna hin rong kal ngai bok si lowa kan ha tho dan te riat le ma se voina hian boina ka nei ni ka fa pa dam lowa hilai hmuna ka rong foi thei bok si lowa ho ma le ka du tak zetani tukin singa ka tlai towa kharobin khanin ka hlo min ka to bok si a ka hlo tem don bok si a ka ho mak thengem ti in an zota mike chuanin ani tak chumole awan jelo ve ho mai du te chuanin I ho mangan meilom robin chu hrilla an ti a kala chu alo ni ver vera mike chu han tong chun zomin kala naktu ka mo engamo min pek sa ka ngai nia ithil siamang thin kha an ti a kala po chuanin te reng mai naktu ka tui takin kalo siam don nia an ti a chum hnu chuan mike chu a chuak ta ngala pona chothin ma chuanin mike chuanin phone chu han mangin apa chu a phone kapa idu ange chon kala chu kawa hmuwa ma se ka ti pui tam lawania inhena tangin engma thu tam kala hrebok si lawa chu wang chuanin kanin mulok don ni o ti in hmu da tu chu an in hrila dawr chunga chung kala te chu an ti hawa kala chuan poisan chhar pele tura ti wang chuanin robin le enili chu an lom lo ti chu a hriat le a kala chu an chil ron tak tak mai kala po chuanin sei tur chu awan le a robin phe chuanin imo kala he dawr atang hin ka du chuan ka ban thei che ka ti khe hriem voina po hin ka ban ngal thei che nia an ti a kala chuanin in thil ti dik lo ti tura ti tha tura ka ti chau kha nang ni chuan min huat pha ni mo khang kha thil thalo nia ti lo turin ka ti mai chawlom chu tianga bana in vole te chu a ti chi lo reng reng ti in an ni chu an lo hial let ve a robin chuanin ka soi to chu hrem nang hi hilai hmuna hin mi nok sak takini na tha poi thok lo kan pu kha itlon kual vel mai mai ni imo ka hrilang che voina hianin hilai dawr tang hianin ka ban tir don che ni an ti a enili po chuanin kha a soi khe hrem robin a thu hi zom mai turani ani chuan I chuak thei ni lom ni an ti a robin po chuanin adik chia kala voina tang hian he dawra hian I thok to lawang I thok tu ni chuanin kan pu te di le mai don nia an ti a kala chuanin ole in duang chuanin ka chuak khopang in thil ti dik lo man hi chu nang ni hian in a tel ve khopang ti in siam tur chuan akal ta nga la chu ti la chuan maik le apa po chu in mu in kala te in an som chua to wang chuanin kala lo ho nga kin motor chunga chuanin an ti du na James chuanin afapa maik ne na chuanin an dora kala an lo ti dan chan chin te ain chei dang lam na chan te chu afapa chu an hrila tin dora tangan ho chu la ya kalain apui dan zong zong te tin dora kal le a dor ngak tu pakhatin alo ti dan zong zong te chu maik ne na chuanin mai nei mi lo chuanin a thil fai veka maik po chuanin apa thu sei chu mun takin alo ngai thlave renga chu tianga dora thokte chu tianga an lo che ta wang chuanin maik chu a thin rim ril ru hle mai kapa chu tiang song song te chu a ma te khan min hril vek tu chelom dora khan ti khan vakal roi tia ka vakal maya kala chan chin zir chiang roi tia to ti ba ka zir chiang thei bok si lo ti chuanin tuna heti hi min hril chawania an tia apa po chuanin in hril a hun om hlei nem nakina kan hra chiang zel dona lom alo ti ve bok chu tian pan hiya an ti tuilu tu ka wang chuanin kala ron holai chu an pa fa chuan an lo hau lawa kala chuanin ana tu chu alo ho to thu chu a hril ngal fata ana tu po chuanin kala te in lam chu apan ve vat bok chu jam chuan lo mu in en te kha pa so a fa chu ni lo mo a tu chu ni lo mo le ma se kala lo holai ka mu bok si lawa kala in lama pan bok si a ka van thre thiam lo ve te in an pa fa chuanin an en renga ti lai chuan chu nu chuanin kala kong kha chu angki data kala chuan ron hong thei mai lawa Mike chuanin alo la holo ni lo mo le ti in apa hne na chuan alo hril ve bok ma se chu ti lai tak chuan kong kha chu ro in hong de in kala ngei chu kong kha ra tang chuan aron chok ta a
chiang takin James le Mike chuanin an pahnian ti lai chu ra khata tang chuan an lo thlir ranga kala te po chu in chunga chuan lut ta mai lo chuanin kala chuanin dawra a thok tu ten an ti dan chan ching zong te chu anau tu hne na chuan a hril fai veka tuna chuan mo thian nu e zuna tur po ka nei to lo ni hi ma se naw min saka kalom lu tu kania an ti a thian nu anau tu po chuanin kala chu a lo khonga i ve le a in hlon tur chu i hmu le mai chu ka ring ani i fa la no pang ro pui si a eng po ni se be dong lo lamo kein han ko hmu mai tu che eng ma hrebik lo ania kalo zon pui don chenia an ti a kala po chuanin a bek a lai chu han da thla in ka tu mangin ka ta box si lawa ma se ka nawi hlo chu ka phe hrim hrimang che elai hian che ka lom ti in ipte tang chuan chek chu an la a ana tu chu pe khan tumin hei ba khi chu ka pe thei hri lo che ni ti hian ka hlo chu ni mai an ti a na tu nu chuanin engoi ro kala angai reng lo i mo nangin e zona dangin nei lawa chu wang chuanin kha chu min pe lo mai ro ti in poisa chu la lo tu chuan alo nara kala po chon pek lui chu tumbik lovin no te chu an la a thenu po chu in siam hal molin ani le kala kalo hole vadonia kawajin rei lawang ti in an thrila kala po chonin luang takini jinanga ilo hole vadonia ti in a thenu chu akal ta ngala chumi nu chong kala chu ama hriat tok la kan phun chuakin boite tuna chon in hlo na po ka nei boxi lawa enge kan eyanga enge kan inang ti po ka thathiam lawani hi ti in alungai mel hle mai chuti lungai taka umlai chuanin James chuanin kala chu aron pan vata kala hne na ron thlen chuanin e thianu so ta tang khan karon mu chia nang mai ni ti karon hrechap thei chani iwan lungai mel em ve kha hei hiani mi ti kha hrupot te ti in romol chu an pe a kala pochon i he lawin romol pek chu la in amiti te chu an ruwa kala chuanin ni e kalungai ni mai in hlona tur kam hu tha ve ka ti kalom em line kan ha thona ten min ban tir dai lo male an ti a James chuanin ani tak chu mule ma se mo tu na chon karon zon chan je pakhata oma i mo i poisa min pe ka wang khan mo ka du tok thil ka e theini chon mo ka wani hei chek ka dunga he cheki in ne la hian pek le ngei ka du ni ka pe ve don che ti na ni chu nang hianin ka ma mo huna min tran puya ti chuanin voina hian ka tran pui le ve du che ni an ti a chek dollar singa chek chu an peta a kala chuanin hi ka pu min pe don mo an ti le a James chuanin ka pe don che ke chuan mo ka ei khop ka thok chok thia chom ka nei lawa ti khan ni tan ka pe che ni kha an ti a kala chuanin chu thila hria chu alom le a nuk ul teu tung chuan ron tong chuakin kapu nang hi pathian in a ron tir chenge nang hi van tir ko dik tak chui ning ka hria ni ka rel ru boi le to ka na thona ten min ban box si engin nge e ka zona nga engin nge ka fa hi ka chomang ti po hi kalo ngai tu ngam lawasin ti hian lungai ta ka online ni lo kalani an ti a James chuanin ni etero pathian in meron tira ke pon ka ngai mai van tir ko chu ka ni big lul lawania dikhan engmo chen chu kha poisa khai ring thenga ifa pa po aduang angile sak thei don alom an ti a kala po chonin ni etero kapu ichunga hian kalom hle mai ni china khanin min zot khan ka hria nge ka hria so jok ni imo ka dawr thona te kha an fel lutuk an mani tak chun fel ma se a thok tu te kha kanin mil lo chu ni bering ka hria kan pu bera nong kala puisa thawa chumi chu an pele le du mi lawa pele turing ka tia ma se ani chu a thin rim jok an tanga chu tian thin rim nu po chon ke chon pele tu chuan kala ti tanga chu chuan ni chuan in min hialin dora tanga hno chu ate min howa ke chuan in du chuan min hno chok ro kan ti ve khang langa min hno chok ta lo male engma ka fa chom na tur ka nei top si lowa ma se thu dik kha tinga thu dik manga kan tang kha kalom le jokani ti in an hrila James chuanin ani tak chumale poisa chuan in puta chu ni tak mo isoyang chuanin dora thok dang te chu an tang rual mo ti in kala chu an zot le a kala chuanin kapu ni e an pa ni khan an tang rual alom ma se mo kapu ke chuan an ni kha ka ot lo hrim tuna inun dan hi ka ot fe zokani nang chuanin inei zong tuna khan min pe a ichunga hin kalom nu tukania an ti a James bo chu han ni varin nula inun dan hi ne ka ozok ni nang chuanin mo ke kha min khonga ya
kha khalai khanin karel ruwa khanin a om na salo tukasin ifa po hin nang ma hi chun che sila ka ti hle mai ani chon kan nim hule don ya ka kal photange ti in thu thleng atang chuanin a tho oya kala po chuanin ole kan nim hule don ya ti in James chu akal ta la James kalta po kha matura chon lutin Mike nen chon hun pakhata chuan ankal dun ta a Mike chuanin kapa ani hne na tangkhan enge ka thil hriat tur oma te omem ti in apa chu an zota James chuanin omte renge ka papa ani kha mi fel takti chu tuna khana takin ka wa mule ta ni ani kha dawr tangkhanin no chu lo ni a dawra chon thok tu an tlem sot don ti na ni chu I dawr chung khan CCTV kha ida tain ka ria ida tur khan ka ti chia ida ngei chung ka ringa khata tangkhanin I poisan chal lai ngei te anin sim lai ngei te po chu alang thei vekin ka ringa ni chung zong zong chu ani ka la kha min hril vekania an ti a Mike chuanin kapa isoyang ngei khanin ka vu ngei lom CCTV po an hriat lo lain ka vu tirani kan mu thei vekang an ti a James chuanin a that hlau chu ta tang chuan mo thudi ka chiang vek don alom ka la hian he chan vo adik na chan vo hi a mule le ngei turani chu po chu mo ke mani thun ni lovin an mani Robin le Emily te khan an mani le an mani anin no chuk ti chiang takin kan mu tir turani ti in afa pa hne na chuan an soidap tapa Mike po chuan pa thi soi chu a thlop ti chu a hriat hle a ole kapa a thalu tuke nang hian ruah man na isiam thiam lu tukani chu ba pa ka tha chu ke chon ka ngai tu chuk thiam lo hrim ani chuanin ka la hi entinge ti selitum ti in apa chu an zot le a apa chuanin imo ka fapa an hi ka soeng khan a chan vo dik taka muang eng pon selamo wena chuan kan ti tu chu kan ti zo to I hol pho te ang ti in motor chunga chuan an luta a atu koloni a dora chuan Robin le Emily chu ti dunin poisa chu an cher le miela Robin chuanin kha ka ti reng kha tikhan kala kan chuatira kan hausatel tel meidon lom ti in Emily ne na chuan alo rila Emily po chuanin adik chia ma se kan pu te ne na thoki ban then ti hi eng mai soi si lawa lo ti hianin avai ni draw le pop box sia ani chuanin min man chu avai chon o an ti a Robin chuan a teu lo mai ka soi mam vek don alom alo te ve bok Emily chuanin a that hlau chu nang hi ka ring tok chia nang hian min bum mi su o an ti a chu ti la chuan an dor kota chuan kala chu alo ding renga kala chuanin nang ni pan hi chu in van ti mu kom ve kha dor tu ni lo lai takin biak lok che ko du nia I mo ka hlo kha kala la mi lo nia an ti a James chuanin Emily chu an ena an nui su ka su ta ron tong chokin kala tuna hlo rom be sei to reng su dor la hi ni thok to lawa chu wang chuan hloi nei to lawa ni I mo I hlo chu kala kep lo hrim che an ti a kala chuanin eng ani a ma zungin ka thoka kha tiang ka tho hlo kha tuna ka la thei lawang mo alo te ve bok Robin chuanin o I la thei lawani a hrimin enga tinge helai huna te iron kal ngam ne jok le ke chu ni la ka kal ngam to mi lawang a za poi jak lo mi helai huna tang hin kan hot chok ro chia helai huna iron kal le velania nge ka nei sim hi iron il chak le hrim ani chuanin helai huna poi sai nei chuan mo kan lo ei tir trewang che ti chuan poi sa chui pe don nia an ti a Emily chuanin kha nai thok lawat I du danin in thuam theya inal te jok lo alo ti el khum bok kala ngai dan chu ani vak lawa in thil ti dan zong hi ani kan pu te hi ka hril le vek don ani o ti in avole ta khur khur mai Emily chuan eng ani nang hian hril ngam om lo mai I du phot chuan hril ro ke ni hian kan hlau lo hrim helai hmuna tanga ban to thu sei chu mo ani chuanin an oi lo hrimang I du tokin sei ro an ti a kala chu an nui suka an oi lo chu kan la hrakhopang ka hril don khopalom ke hianin a hma ka tho to na zong ka hlo kha mu le tum hian ma ka la nge yang te chuanin in chou boka an ni chu ka hril bokang lo in ring rengang chou an ti a chumi hnu chuanin anote bom chu han kha in kalmai chu an tuma chu te kala tum lai tak chuan Mike chu aron thleng chia heu nang ni chu nge zia kala hi lai hmuna hian ala thokam ka tia limina ei tur min siam sak ro ting kalo cha vekasin enge zia Robin chali lak tirami ti in Robin chu an zota Robin chuan I kapu nilove ani hi ni e cholhen turing ka ti ni ani hi ni mina khan mo customer laka chumoi lo de hlaka chu wang chuanin kalung oi lovin ka ban tir ta ni kha tu na puisa te menon tir le a
ปุยเสลักตัวนี้ต่อเหลาทูก็เหลาสิละอันนี้ข้าถิ่นริมมาเหลาจังซีนี่ค่ะอันตีอ่ะอันนี้ลีปอจูรอนอินรอลเวงัลวัดติมอดิกเจนี่ดูนักการสินียสวยค่ะทุดิกตะกันนี่เกี่ยเฮียนเองกิมก็เสียดปุยนี่ไม่น่ะไล่คัสตอมเนี่ยน่ะบุยน่ะลูเซียมเวล่ะจู่ฟังโรบินเฮียน่ะจลตีรันนี่อันตีอ่ะไม่จวนนิมจู่ถูเตจุกันเนี่ยน่ะสวยเวตุรุล้มมาเลยเองหมดจันจู่เฮดอร์ฮีอีกุตะกันหัตถะอาไม่รอจู่เตียงหัดทอกจุงจางถูเตจู่กันเนี่ยน่ะเทปอร์นสวยตุรันยาก็โฟนนัมเบอร์นี่เร่งอ่ะอันตีอ่ะโรบินจวนนิมสาร์กติปลานี่นี่เอกเรลรูบวยลุตุกะจู่วังจวนนินเองมากอะไรรอนสิลมันเลวเจนี่ค่ะบากาจันตีระขันเสียจุกระชัดโชคเขาเจียมาเซกตีดานฮีอีดูดานทั่วนี่ก็ริมวางินเองมันหัวก็รู้ไงตัวโชคเลยเลวเจียมีเสถียรพร้อมมังเจตีอินอันปูนเฮน่าจวนไงดำจูอันดีรเซียไม่จวนนินโอเลอันนี้ตักจูตูนัวเฮตียงที่ละเชงเลนี่จวนนินก็เนน่าเฮียนอัดเชงมาสเบร์ตัวตุรนียงอินปูกันนี่น่างินก็เนน่าเฮียนอินสวยตุรนียงอาชิมที่มันกาลาให้ไม่จุงจ้าเฮียนสวยด้วยเนมตีอินกาลาจูอันโจตากาลาจวนนินโอเนยกับปูอันนี้ปัญหาที่สวยฮีโดดเวกันนี่นิมินคันจิงละมาตีละว่าจวนนินกัสมาร์กันในตั้มวักโลบวยน่ะเองมาเสียมกันในละวันนี้อันนี้เฮียนบวยน่ะจวนเสียมโจกันนี่อีโมกับปูก็เสียตั้งโลลงเจอันนี้ปัญหาเฮียนินอีปอยสติโบค่ะอันชารันนี่ตีอินอันปูจูอันทริละจูเวเลจวนโรบินจูรอนอินรอนฮัลวัติมกับปูเองมากันชะโลแรงอันนี้ขันโดดสวยนี่ค่ะโดดที่มินปูเล็ดใจนี่ค่ะอันนี้ขันอาทิตย์ที่สวลทุ่มนั้นเกนี่จะโดดที่มินปูเล็ดอ่ะที่ขันน่ารอนสวยนี่ค่ะอีปอยสักกันมุลชิมมันนี่กับปูโดดเฟกสวยที่อินสวยเทียมจูอาตุมนั่นสักเล่ไหมจุดที่ไล่จวนไม่จวนนักจุรำพระชัวกินโอเล่อาตกสุยนี่อาตูโซกับฮิจวนินเทียมเหล่าจินอมตีอาเชียงอะไรกันนี่เกจวนเทียมเหล่าโซจูรินกันในเชียงไหมนังนี่พวกข้าอินนี่ไม่ไทยนังนี่ใครนี่จวนโมเทียมเหล่าอินจังขบังอันตีอ่ะเราเป็นจวนเอ็งโมกับปูจุดเตียงเอ็งมากอันตีแล้ววันนี้กันหัวเราตักเราเตะเวบอกไม่จวนอินโออินมูเลจูเชียงตะกินเสียไทยโดนอารมณ์อันนี้แหละขาโดดช่วงขันปุยสาจุกะเถาไงตีเกจวนกะเชียงอ่ะอินักก็หอนหูปนกับมูเลพริมการอนเก่งชวกเชียงอันนี้โดดช่วงขันนินปุยสาขานี่แหละการอนเล่นหูขันกับมูเลนัชันคำเป็นเสลไทยมตีอินอันเสียกาลาจวนินกับผู้เกจุกะเราฟักกัลพดไม่ไงกันละตัวกันเนี่ยตีอินกัลไม่จูอันตุมาเสไม่จวนเราดังอินกาลาเรากัลเราลุกเตะที่สวยเฟลตัวกันละนี่ตีอินกาลาจูกัลเราตัวจวนินอันดังอ่ะกาลาจูบุลาจวนหันดิ้งนายอินกาลาอีที่เสียสงค่ะกันเนี่ยน่าเห็นสวยเวกรอเลยนางเห็นเองกิมิเชียนี่เองมาจำแรงสู้อันตีอ่ะเอ็นนี่ลีจวนินกาลาขันเองมาเชลวงเงนี่มินาขันกัสมาร์กันนี่เลยนี่เราพวกเองมาเชลวันนี้ค่ะอันนี้จะจูกละมาจาร์จระอันนี้จุดหน้าถกได้ลมเกินกะเราเชื่อมจาร์จระเกิดจุดกัสมาร์กันนี่เนี่ยมันจะกระเสียนี่อันนี้ขันตัวที่มินปูตักนี่กับปูอีปอยซาจุกันมาเราชิมกันกัสมาร์ตจีงมีนี่ยังอันที่อ่ะเราบินพอจวนินอดิกเจนี่กาลาข้าอินสวยเทียมตุมาโดราหินโถเลดูฟังอินสวยเทียมตุมไม่นี่ค่ะอีจักใจลมนี่กาลาที่อินกาลาจูอากุจวนอันกอกสักจูที่ละสวยลายจนไม่จูออยเราตีเรียตะเคียนินอาเรานุยลุยรามกาลาจูอาเชเทียงเบอร์เฮียนินไม่เครียดจวนอันสวยเชียฮีนิรงดจุดเดียดูโตกะอันลายจวนนินอันเห็นลำปันจวนเจมสูอารันกัลตาจานะเจมสูอามาปุตรนิติเร่งค่ะตูมาจวนอันเรลเจมสูรันตรงชัวกิมอินว่าบุยอมเวตีอินอารันสุยาโรบินจวนนินมักติตะเคียนินเจมสูอาเราเอ็นเร่งดเจมส์หันตรงจุนจอมินโรบินตัวนั้นหินบุยนี่กระรอนจิงเฟลโดนันนี่อันนี้กาลาหินบานนี่โมอันนี้หิงติงอินบานเองชันนิมินาพุตตารองกลข้าตุงเงินซีเอ็มข้าขโมเกี่ยมาเงยกันนี่ตินซีเอ็มดอร์ชัวจังเตมินหนดชัวเวลาตินกาลาที่กระรอนเปกเล็ดปกขันนังจนบอลโลบัวมาอีไปนี่ล้มนี่ข้างสงข้ากับหูเวกันนี่อันที่อ่ะอันนี้ลีจูรอนตรงชัวกิมกับปูข้าเตียงที่ไม่จูกาลาจนเองตานมาไงกระริงเลยวะจูฟังจนนินบอลโลบัวมาหันกับไปได้นี่ค่ะกาลาปกขันโบติเชลชิมตีอินอารอนใส่ชัวกะจูเวลจนไม่จนอัตโตเกจูตะจังดังวัดปอจวนินอินทิลติสวลจูอาลังเจียงนาซานี่กะทิลเชียดบักกับปาเฮนอรอนสวยชัวกันนี่นิมินคานินกับปาฮีเฮลัยตัวไรเฮนอรอนกะละเกยมามินชิลมีเลวินอรอนกะละนี่
chu mi hnuah mi ron phone a thil tum zong zong mi ron thil vek Robin iti sual na sa hle mai an tia Robin chuanin kapu kati pal tak zetani puisa kha engma kan la lo tak takani an tile a Mike chuanin Robin do ti wa han soi pe em ve ila ti hi chiang taking ta ria enga tinge ka soi to po chu tianga nangin phat na tur I zon le cheu ni an tia Robin chuanin kapu amak nge mai chu tiang puisa chu ka mulo hrim hrim ka ti chu alo tele James chu ron tong chuakim o puisa chu in mulo po ni mai thei ma se kini chuan kan mulo in la lai ngei po kan mu mo in pahnih hian in sema an tia chu ti la chuan enili chuanin kapu chu tiang chu engting e hriat thei nang I rong kal box si lowa dawr chunga lu le chu kan tam te reng nge keini ngo ngur ngat nge min rin an tia Robin chuanin adik cheni kha le chen zong kha in dawr tan ka thei top ka lo chu to rin le na pakhat ma po min le nei ngai lo ma se nga tie voina khati khain ron tong chu an tia James chuanin ni e a mai ni lo thok to I lo thok to thin nge yalom kan rin le rin le lo chu eng tinge nang hian hriat thei te lu lang ke ni hian a ruk takin kan lo ve ru phian mai thei che sin ni mina khatia ka ron in chei kha ka ti fu hle mai an tia Robin chuanin kapu ani chuanin puisa chu ke ni hian kan charak kan in sem nge ni ti chu eng tinge nang ni hian in hriat thei chu thil chu chiang ta kamin ko hmuah min hriat tir thei ni chuanin helai hmuna tang hian ka kal ngal wangang ti in an soya Mike chu ron in rolin phone chu aron phor chok ta ila tang ngam zar hle mai mo helai hian chiang takina omani imo do chunga khan in hriat mi alawin camera ka da tha ti hi in hremi alawani mo ti hian he hian en teu ti in phone chu an ko hmuah phone a chuanin an pahnia puisa in semlai te an in belai te chu chiang takhian alo lang ko wa chu thil Robin le Anilin a hmu chu soitu chu an van dun hle mai Robin chu hnuah ron tong chokin kapu hetiang te chu kan ti theilom tin hlo kan lak ni nia hlo te po kan in sem thia enga tinge chu tiang zonga min soi tral ni min soi lu in tum chiang khop mai kan pahnia puisa kan in sem lai mai ni a puisa kan char kan in sem ti engting eng hriat thei a tia James chuanin iwa han tang rai pe vemole nang hi hilai puisa po hi la in chalo malamo kan du chuan kan ban thei che ti hriang che tuna hian mo helai hmuna hian police kan roi vek to police ne na video zong kha kan thon vek to ni I tang ngam na zar boka an tia Mike chuanin adik chiani police in engkim an travek to kan report to bok in du chuan police ne na tu nei soi zong kha in soi ngamo police ho nen in en le don nia helai hmuna in soi thiam na chu ke ni chuanin kan ngai thadu tok to dia wing ka ria adik na chu khalai khana lang vek ani an tia James po chuanin ni e ka fa pa Mike sang khana dike police po chu local va se tha ang ti in an hnunglama police chu an kawa chu vele chuanin police pahnih chu ron kalim Robin le Anili bula chuan aron ding ngal vata Anili le Robin chu aron hnung khir ngala Robin chu atang na sa hle a chu ta ron tong chuakim official khati lo do khan min hnung khir ta che chu tianga mi sual top khok chu kan ni lo wasin tiang hian min han man tir du nia in hne na in la ka thahnem ka ngai sia te kha engma in thadu lo ni mo in haider vela an tia Anili po chuanim khan chu ka pu thil ka ti sualani min ngai dam ram te un tin Anili chuan ngai dam chu an dil thung Mike chuanim eng po ni sela kha police ne na kan report lak lo to si chuwa lovakal phot mai te ti in an ni chu an ruai chuk ta a an chuan hu chuanin kala James le Mike te chu an ti hawa Mike chuanim kala he dora hianin hun rei taki thok to a inung chang he ke pon ka en ru thina ni an ti a James wa chuanim adik chia ka fa pa Mike hianin a sei thin chia dor hi ka ron tlo khal fiawa ti khan ni mina ti khan ka ron lut ve china ma se inung chang thajia ke pon ka hmuwa pona I poisa nei chun nangin min pe a I chunga ka lom nu tu chu wang chuan mo I lo mana ta chuanin he dor hi kan pa fa hian kan pe don che ni an ti a kala chu a lom ti chu hriat hle mai ka wa han lom tak em chu tiang dor pek chu ka phu lo ani chu tiang chu ni ti don mo an ti a James chuanin oni e I mo he le a hianin engma wana ro chung tur kalpui tur kan nei lawa chu wang chuan hei ke ni chuanin kan du tok chu kan nei to in ka ria he dor hi in nu fa tan hian in en koldonia in tan leo ani an ti a kala chuan a om chu an dom wangwanga kalung phu te hi adik lo riawin ka ria
avan makve he ka fa hi helai hmuna in hlona tur ka nei to lo wangin mun danga in hlona tur zongin zin kalo tu machine an ti a James chuanin enga alo tile che bok kala chuanin o tuna ka thu soi kha thu dikani heta engma in hlon tur ka nei to bok si lowa drill ru ha ta ka kom line nang ne ron langa kalom hle mai an ti a James chu ron tong chuakin ka fanu ting ka ko to meng che tuna chuni kaltum na chu I thulangai ni mo an ti a kala po chuanin o ka thul chu ngai ni mai nang ni pan hi that na hi tuna hianin inzar ka zawani pathian ne na ka tong trai na pathian in a chang ni hi in chunga hian kalom le mai an ti a James chuanin e ka fanu nang chuanin irin omra te tin miri theita na in pek na ra te tuna hian itel ani mai ke ni kan fel wang te ni reng reng lawania he kan tutluk na hi ka fapa nen hianin ngun taka kan ngai tua kan soi ni a ka fapa po hian apom thlapani ti in mic chu an mel zawa mic po chonin ni e ka pa thu soi kha adik vekani imo kala nang hianin he kan dor hi en kol chum zum la kan ti bera chumi song tur chuanin en kol tu tur song tur chuan mo hun rei takatang khanin kan lo thli thlai ro to sin nang hi he khak tur hianin he dor en kol tur hian itling berani nu thatakani I du chuan dawr thok tu tur po nang manila anga ti chuanin poisa ke ni hi min pe ka ngai lo reng reng ania an ti a James po chuanin afa pa tu sei chu lo zom vel ngalim adik chia ka fa pa tu sei ka adik vekani engkim kha kan pa he kan sei vekania ka thlop vekania ani chuan zin lo mai ro o ti in kala chu awakwa kala po chu lo ni ver verin afa chu azu ena chuta han thu niamin ka fadu tak boite tuna chuan he khopui hi kan chua sana ngai le lawani hi mi thatak tak helai khopui chuang hian an lo la om rangani hi tuna chuan kan nu fa hian ei zona tur thatak kan nei ta mi mit mei ven reng reng kan ngai to don lawani hi ti in afa chu an thrila James po chuanin adik chia no tim hel thate inu thu soi kha dik chia ni alo ti ve bok Mike chuanin ani chuan tuna chuan ka pa ti tu dang kan nei bok sia kala hi dor chuang hian lu puila hnuah kan kalna tura chuan kal le phot mayang miang an ti a chumi hnu chuan dor chunga chuanin an lut ta a ole khati zong khatun tuma kan da theite alo ni le tarang mai thlir tu ngai thatu zong zong te in zawa in hun man nuam le vek ole